Tlai hmun hi thim chho khup mai a hei fur lai chuanin tui a tam hle a hei tunah hianin tui hi tlemin hei a lo awm ve a fim hle mai umm hetiang hi nia kan tun dinhmun tui ah tam tawh lo hle mai ah a boruak nen a inawm vel viau tho a hei tlaiah hian tui te kan ti mai a tui te lo awm leh a kan lut chho zel ang umm a khawk rawk chho hle mai hei kan lut chho zel ang a tlaiah khian e khai hei helai hmunah hianin hei hi nih hi savawm tlan an tih chu savawm tlan tui an ti mai a khitah khian ila chho zel a hei mau hmun vek a ni a awm khup mai umm thosi an tam hle mai min bawr hut hut mai hei lung lian pui pui mai awm a heng hi chang ang emaw umm tihian tlai hian a rawn luang ve ker ker a tui tui te a rawn luang ve kar kar mai a ni umm hian kan chhui chho zel ang marawh chu thui lutuk erawh a kal hleih theih pawh ka ring chiah lo a ni hei khua tlai lampang a nia thim deuh khup mai hei mau hmun phei chu a eng ve zeuh zeuh a ni umm hetiang hi a ni awle muangchangin chho beuh beuh ang aw umm. Hmm. E khai khai khai. E kan tluk thelh chu. Hei tui awm ve pheuh pheuh. Mai a luang ve ker ker mai a. Hmm. Ei chho thui tawh lo mai teh ang. A hahthlak tlat mai. Ai ha. Hei tlai lung lian pui mai le in phan duai mai a. Heng te hi a chang tha ngem aw. Han lak mai chi te ni em umm helai lui dung kan zawh chu duh tawk phawt ang vawiin hianin hei chakai khawrh tum ka nia marawh chu tui hi hetiang vel lek hi a nih vangin umm chakai pawn awm ka ring chiah lova a khua lo hnaih deuh bawk nen chuvang chuanin kan ti lo mai ang a tihian haw thlak zai kan rel leh tawh mai dawn a ni umm ti zawng kha a duh tawk leh phawt mai ang ho viau mahse awle.